tunchuma chuan tlerol pakhat ena graduate chunga poikhoina rap thlak tak thleng chanchin kan ngai thlau dawna he case ah hian nunrawnna inhmai sakna mipat hmeichhiat na hoi zonga inkhwai khemna le thisen chhuate kan soidawna wangin hetiang lam hriat hriawm te mi kan ni chuanin ngai thlak lo pawh kha apoi lo awme tin kumsawm panga tlinglo kan awmani chuanin ngai thalo turin kan in hrilh hrelo ka ni e Anastasia Krajel anatia ankau hi February ni sompariat kumsang ni palia Western Siberia Novokuznetsk Russia lo pianga August kumsang ni paruka Geraldine le Patrick Krajel te chu Russia kalin ena chu fatan lain Ireland an shwai hotani Dublin khopui leili pa chengin annu pa chuan fanu thar anei chu an hlimpuin an chhande hna chuan an fanu thar chu a hmel thup shi in surprise nan ti in nesting doll an ti mai chunga chuan enai thalak chu an da a an fanu chu mangai le dwa takin an en kolani an nu pa hi nu pa fel tak nia soyan nia Geraldine chuan transport company a manager na chelin Patrick chu French hazarder tu ni chinin a retire towa ena chu a hming dik tak a pian na hming chu sa sakin Anastasia ti chu an thak sak talawani alo len deuh nu chuan a beng ding lama chuan doctor chuan bo ka nei ti a mu chhuak ta a zainiin darkar nga le a chan ve lai huna o ani a beng zaini nu po hian a beng ding lam chuan resha tha thailo wangin mi tong she tur poin a beng ve lam chu a do zela nga yani ena hi me cheno panglim thei tak awm na chin shiat khopa beng cheng ve thin tak le tui chen nuam ti tak mi ani ya heba ka hian lamte chu nuamati in local dance class ate chuan lamazir thin ani kumno pangte te lo chuan midang angai sak thiamin adwa thin hle maya anu le pa thian te le an chung te puin an ngai na tlang hle ya mase hetiang khopa me cheno pang do mani chung hian thian anga lovin thian tam tak nei chu achak thin zia anu chuan a soyani akum phulawa asana wangle arwal puite aya alan upat baka akum phulawa anau pan chhiat le loisi wangin thian siam a har satleya a primary school zirtir tu de chuan ni khwa an lo chia deuh hun secondary kai huna thian adu lota midangin a thatna te chu remchanga diklo taka an lak an hlo thu an soi nge ngeya arwal puite laka changin ti du da na aton an hlo thu te chu anu le pate an shil che hialani heti lai vek hian ena chuan an zirtir tu hnaina chuan in ti hlum mai adu thu te alo soi to nge ngeya tlero la ron ni chuan aru rel te chu a chang le tawak maya kumsom pathum mi vel chawni in fit nga le in chiria ta sang ani der to ni hetiang ani wang hian musit atok na sain social media athalak te chu mi pat mei chena hoi zonga moilo tak taka comment atamin anu le pa te chu anu le pa dik tak an ne lo ti te chu message adong olawa apum rualian ve wai ma se are ru chu no pangre ru thiang hlim ve tho alani wangin atora tan chuan anama mani anu le pa te chu anril ru ana thin hleya a message le comment don te chu screenshot in school thunai tu te hena chuan an thlen ta a enai chunga thil thleng te chu ti top thei anin be se ani soidan bakhata chuan ena hian social media account lem siamin ama le ama chu na tak takin message ain thona hei hi a chan chu anzirtir tu te chuan an ngai thalawa ma an lak abe sei wang ni in an soyani ni tin hian Geraldine chuan enai social media account ta comments le message te chu chekin a fanu tin a thei thil awm le omlo a en china ena chu lomviao lo chin ma se apa chuan a himna tur angai to ati a she thiam ve ni turani lungoi lo chin ma se thinrim na oka a chak chhuak ngai lawani school lama la chuan ti du da na atok olawa ena chuan ama anglo takin ama chhainom na te chu an swal pui ve ta nge nge ya suspend ato pha ve hialani Geraldine chuan chum kha chu school a ena I alet le chuan a hmaya chuan mitlem azia thua soya hei hi thenkha chuan midangina anti boilo nan le an hlo nan ati ni in soi kumaral nu chuan ena chu Halloween pawla disco thilvel boipui turin ein volunteera
school atanga a hokonga chuan mipa pali hi ama tok zongin an lo kala pakhat chuan mi pat mai chena man puya aron som ringota amunga aben sak bokani ena chu lau tak le riruna takin atlan howa anole pa shilin athin urle lau bok si chu Geraldine chuan darkar khatngot achong thamwan thu asoyani chian cha te soitur anei lo wangin mai chedang te chu arwala an holain ena chu ama te chawin a ho naknak china midang soiselna a hria theilo nan a headphone avo adai zela anu patrick chuan an fanu chu mi bik le danglam bik ani wangin arwal puite chuan an hre thiam lo thin ni in asoyani chian siam ve tum thin ma se tong swal pal a lo wangle mi huat thu asoi lo wangin chian pu asem theimeu lawani a chian nei te chu a kazin no pangte te an hloma YouTube pa te chuan channel nei vein video sem te chu nuamatia a kazin te ne na video lan hau te chu anun ti nuam tu pakhat an ni mase comment chatak tak kara chuan comment tui hnai lo tak tak no pangshia ta na moi lo le no pangin chu tiang chongkam an mang theido nem ni ti thei ko pa chongkam moi lo te chuan an komena ama she tu te le ama she lo tu te in polnokin chen khatin ti hlum tlak ani ziate thidai turten an lo ti ya arab thak ti pi alamani chum kha chu Geraldine chuan enai phone check-in abe se lo tak chuan ena I chera thlun be ani baka amit tuam sak ani lai thalak chu a muthut maya ena chuan a chiante ne na anin fiam na mai ani thua soya Geraldine chuan a oi lo hleya he baka hian ena chu ama le ama ainti na thin ti te chu a shele zela he wang hian a fanu chanpui thei tura angai Kildare Youth Services lam an panta a mase ani lam chuan ena chu an lo hnolani hemi nu hian mani inti hlum du na nele mani intina chinte pui thei tu charity chu pan le in hei hi enai tan chuan a chat ber an ring bokani ena chu counseling an nei zo piangin apa chuan awashwai china charity lam chuan ena chuan mani inti hlum du na anei na salo neya an soi nuwa chuan Kildare Youth Services lam chuan ena chu an admit thei thu anon soi le noa mani inti hlum du na ril rulian tak pu se chu hetia an ti hi arinom kherlawa an mak ve shan pa ni engpo chu ni se he youth services a hian counseling te chu adong chho ve ta a meni som pathum kumsang ni paria chu pathian ni ania kar thar lo tur chu enai tan chuan kar thar nga hlel tak ani shan lova a chan po exam anga em wangani kar thar lo tura amamu turang te chu anu le pa te chuan an ngai to saka ena chuan in chaw tuang ti in an chung kwa chuan TV enin popcorn te an aya zanlama chuan an chung te runleng khomin pizza te in anin ti hlema ena chuan angai nat ve vak lo wangin Chinese takeaway achangin eitura ordera puitling hau chu zu te inin anin ti hlim lai chuan aka zentenen chuan in chunglama aruma chawin YouTube ami tur video an siama zan hlim tak chu an hmang tlang ta ni amutma chuan anun hena chuan zinga kai thau tur le skula kalma a in thana na fop turina cha a soyang chuan atuk me ni sompalia chuan anu chuan ena chu kai thawin abianga a fopa analama akalma chuan lekha hnu chhein skul kalma turle a counseling session chulo turin atibokani taidarli le chan vevela chuan skula chang chuan bangin ina thlen chuan apa po chu ana achangin alo bang to a an pangpar hwana chuan nilum alo ayani aril chama wang chuan chawka lama chuan chipsa eya aruma chuan a chhauta ni taidar nga rik ma deu chuan an kongka chu anrun kikrikar kara apa chuan kongka hongin rol thar pakhat hi alo ding renga ena mulok adu thosain apa chuan ena chu a kau tha a ena in chu rol thar a mu chuan mak ati hlemaya a chan chu chupa chu a chian po ani lo wangani ya a mele ro chu a she hle thunga ena chuan engei lo ti don ti mitmeng chuan melin apa chuan an pahniya in biak na hun chu pein akal santani apa chuan an chung research sara thil dang lamwak a hriat lo thua soya chutia anin biak nu chuan ena chu aruma chawin a hudi dum awara injak chial chu hakpa chuan
apa hne na chuan akal chhualuk tur thu a shela apa chuan le khazri ngai kha exam hnai to si tia soi chuan ena chuan ka thei ngil dai karei lawang ti na changa rol thar nen chuan ina chang chuan anin zui chhuaka an chhuak ma hian ena chuan hlimhmel takin apa chu anui sang bokani apa chuan konga an kalai po chuan a thlir renga rol thar chu a hma kalin a hnunga chuan ena chuan a zoya anin belem lawani mel apa chuan thir she chhuak thutin ena chu akal na tura zot lauti a she chhuaka St. Catherine's Park lama an panti chu a hriat chhunani heti lai hian enai nu chuan enai hna changin koladunga meeting an nei laklo lai ani wangin ena chu texin meeting poimo ta kanai wangin nakin dewa a kolet tur thu a shila meeting a zo no a hokonga chuan ena chu a koleta ma se voicemail a atlang ta da ya an in a thlendon to wangin ngai thatlo na po nei lem lo chuan ena po chu ina aumarina wangin a kol nun talem lawani mini somni panga nu vela chuan enai nu chu ina thlenga heti la hian ena chu darkar chan ve vel a thang to a apa chuan enai mutura rol thar pakhat alo kal thole an chwa dun thu te chu enai nu chu alo shil ngala Geraldine chuan ngai thatlo na lian tak anei ngala a chan po enai mutur hian tuma an ina an ron lakal ngai lo wangani kumsom pali ane ve towa tin ngai twalo sham sham chu tuma se a chungril taka chuan engamu thil chalo tak a thleng do na nga shatna lian tak anei thunga tladar nga le chan ve pe sheta chuan Geraldine chuan ena chu texin lo horo tuna tina teksa angai thatlo na tizwa turin ena chuan aron chang reng reng lawa ena hi khoya pokal se anu chu awm na chin a shil sha chin mai ba ka anu text le kol chang lovin awm ngai lawani Geraldine chuan text le in min chang ro tuna ani lo chuan police ka kaudon ania ti in ena in a chan theina na ti ani thua soi ena chuan aron chan tak silawa chuan Geraldine chu ina changa chhuakin enai omna tur omang te chu azong kwalta a an ina changa langphak che alo St. Peter's Park te chu enin mi te chu lo omnwal ma se a fanu mel chu a hmu ve lawa beidong ro tak le be seina nei thau si chuan an ina chuan lekin zanria te chu anei santa a zanria e kham nu a po chuan ena chuan ron le ti anei thei si lawa annu pa chuan ena chu zon mai cha a an hriata wangin an kara chuan lutin an veng chung vela te chuan enai jong chuan an tlan kwala in soi soi tura akal na chin zong zong te po chu an envek bokani zandar kwa aritowa enai chanchen shat tur alom lo wangin Geraldine te nu pa chu police station a kalin an fanu chu mi bo angin an report ta ni rirulama har satna atote inti hlum adu chin na le mani intinat achin te chu police te an shila police te chuan an case chu an la thu tak leya ena kha mani inti hlum du na ru ne na ina changa chuak ang lawa ma se thil thleng thei ani thaw wangin an case chu arang thei ang bera bo zui an tumani ahma saberin rol thar ena I ronsom chuak tu chu zon mu phot chain an sheta a ahming ni an sha chu Facebook a chuan an hanjong ta a vanai thak takin athala ka chang chuan Patrick chuan lo shayin an in lam chu an pan ta ni herol thar hi danin kumtling lo te hming tarlan a khapa wangin ahming hi boy bt in kan soidona heti la hian kumsom pathum chawo upani ya enai a yin kum khatin ano pangani anin an thlen chuan police te chuan anu le pa te hena chuan an ina an kal chan te chu soin tleiro kumsom pali mi chu abawa an fapa chu a mohnu nung ber tu ani thu te le tleiro zonna ko nga chuan apoimo ziate an soya chut khomna pindana boy bi zona an zo chuan enai omna chu a hriat bik lo thu soya tlaya chuan darkar chan ve ai tlem parka chuan anom dun thole darnga le mini somli vela chuan homework anaya wangin a ho san thu asoya a hodon po chuan ena chu parka an chutna mona chuan ala chut reng thu asoya ena thlan chuan a homework te chu ati nga thole a bak chu engma a hriat lo thu asoya ni police te chuan hanti zuiwak ngaina an shebik lawa atu karonin her chhuaka enai bo chang chuan darkar somni pali aliam chep dowa police te chuan search team indinin ursun le zwal chuan enai zon na chu an thok ta a enai mel shat
chian a cousin te le an chung te poin an zong boka an chung te hau chu enai te na chuan phone khomin enai mel sha to phot a kum vak ngai lem lo le an school mi te nen lam chuan pakhat te te chuan an kola ena an lo phule mu lo te an zota ma se tu ma reng reng chuan enai omna chin an shelawa khovela chang hian thok le khata atham ral tai moti mai turani detective chuan boy bi chu voi khat dang zona zole thain a sheta a chan chu voi khat an kom na khan a zam melin a thilsha zong zong a soi lo ni in anga ya ni anji nang nge chuan an ina zonan zole chuan interview masa ai khan thil soi anga ta ena I an ina changa in mutura a shwai chhuana chan chu a chian pa a ming thup chumi ayo ani thuwa soya he a chian pa hi boy e tin kan soi don ani boy bi chuan ena chuan boy e chu a mel du hle ni in a soya ma se boy e chuan ena in adu ti an sha chuan ariru ati nom lo vek thuwa soya boy bi chu enai te na chuan kalin enai hne na chuan boy e ne na in muturin asom chhuaka hetianga ati chan chu boy e chuan thataka ena chu nol atum thu asoyani ena ne na parkan thlen nu chuan boy bi chuan ena le boy e chu akal santani in police te ashila ina hoin a homework te tihin a bak chu engma enai chunga thil thleng a shat lo thu asoyani police te chuan tektik changkai taktur ngai to chhuakin boy bi chu enai ne na parkan panna konga chuan kaltirin parka an chutna chuan an chuwa bike check niom taka chuan reilo te adin nuin a hona lam chu a panta police te be sayang chuan engthel changkai ma chu an she chhuak lem lawani vandoi thlak takin parka hian cctv camera a umlawa ma se beidung mai lovin boy bi in a chian pania soi boy e chu an inom te an shat nu chuan zona zot turin an pan le ta ma se churol thar chuan boy biang thau chuan ena chu a chian pa boy bi in aron shwai nu reilo te minute nga vel an ti ti chatakin ena chu adu velo thu a shil ni ina soya ena chu alung olo me hleya boy e chu changlet lo chuan ngoi ringin a chutna chang chuan thavin malama chuan akala boy e chuan akal na lampo chu a en zui lo thu a soya ni police te chuan nu chui dan tur dang an dable ta ti chuan rol thar pani te chu parka chuan anom dan zer chale tur chuan an ti ta maktak main boy bi ama akal na kong nilo lama chuan akal ta he maya heba ka hian parkan thlen chuan boy ele boy bi chu an mit meya in biak tum niom tak chuan anin mele zuk chin ti police officer chuan alo mukar maya heta tak hian an pani hian engemo zep an nei ti chu police te chuan an ring ta ni an pani chuan station lama chuan an shwai pheya heti lai ve khian police te chuan mi bo le kha ta chhuakin mi pui hne na chang chuan kola andung chua chua renga chen khatin thlai china muna chuan an mu thu te a chenin airport an mu thu te aron thena an thu dona piang an bo zui chung poin ena chu mu tur om chuang lawani rol thar pani te chu harin hlel ber ni in thu an han zot fia ta heta an thu soi chang phai hi chuan an rin hlel tul tul mai ani a shan ve ve chuan zona in angzo an ni boy bi ne na chuan boy e ne na anin kung kai na chu engang chiang nge ani ti nan zota chutiang bokin boy e ne na po chuan boy bi ne na anin kung kai na an zot ve bok herol thar te hi kumsom pathum ve ve an ni ti kha sia ila boy bi chuan boy e chu an school kalna ain anawang le class khata anomawanga in she ve mai mai an ni thua soila yin boy e chuan boy bi nen chuan chan chatak an ni thua soya tuwe mo zok zok chuan dot an soi ti chu a chiang ta hleya heba ka hian police officer chuan boy e omdan chu makti naria waneya a kuton ton chuan aban pani chu awon ngot ngota omdana chuan na nei ang hle bokani detective chuan nai nei emni iban kha ana emni tia zo chuan boy e chuan na nei lo thule enai bawzan khan parka khan a ayu u shet me pa pani in an chum thu a soi chhuak lola police ten chu thu an shedwa ro chuan ngai dan pani an nei ta pakha jok chu boy e chuan thudik asoya nei chuan chu rol thar pani te chuan enai pauna chuan in nam hnoina an nei ani theya pani na chu boy e chuan dot asoya nei chuan aban na chan chu thil dang wang ani thei
police te chuan zona zo chhun zom zelin boy e chuan chu mi te chu a hriat ngai lo thua soya chutia an chum lai chuan mak tak mai in an pahnih chuan bo thluin an lua a pet sak ni in a soya a soi lai hian a hmela chuan a in chuang hle ti a hria theya ma se police te chuan a thu soi chu an oi pumplum vek pik lova rol thar chan tir kumsom pathum mi in tlangwa chep to mi pa pahnih nei thei chu atira kha chuan mi pa pahnih in min chher min tum ti in a soi khan an oi ve hleya ma se a top lam chu a phwa chop ma ma wangin oi chia po an rat talawani ma se heti chung po hian police chuan lemsiak thiam roin boy e ama beitu mi pa pahnih a hmu dan lem chu an zia tirta a mi puima chuan lemzia chu pholan ani baka park luna cctv omchona chuan chumi te mel chu an zong ta a ma se maktak mai in boye ina asoi mi pa pahnih te chu mu tur anom lovani mi puite hne na lemzia an pholan po chu mi pakhat hne na changpoin an shet ngai mi ani thu engman dong lova lemzia chuan apui don lo ti shahin boye ina an soyanga ama beitu telu le taksa a apetani chuan a phei khoka chuan an dna om nge an ringa ama in dan an lo bo cheto ani phei chuan database achanga an zon mu thei anin be se ani boye phei khok chu dna test nei tura leplama thon ani ya ma se tu dna ma mu ani lovani boye le boy bi te kur hak chu an nu ten lo su fai to ma se lepa dna test nei turin an thon leya result an nga chungin ena chu an zong pareng bok enai bawa tang chuan ni thum lai aliam to a mi tamjok chuan nungdama an hmu po anin be se to lawani police te po chuan aruk takin enai ruang chu zonpa angai to ti an hailawa ti chuan lui ram hnuai le phaizol te chu an zong chan ta ni ti chuan march ni som pasari kumsang ni som paria chuan police te chuan thlam hlui hlon to chu an hmuta a he thlam hi Glenwood House te soi chin ni in kumzabi som pasari lai vela mi to kha ania inchung le abangte po chu a cheto in ze arana te meyalina a hliauna ti sha takin a ung to hle bokani kumza chuang te meu chu tuman an lo lum to lawa he mun hi police te point an she hleya a chan po rol thar in ti boy anum le china wangin police te an lo in ro zeu zeu to ni he mun hi tlerol hoklak le kumtling lo rol thar le tlerol te chuan party na tan an hmangna sain zu dam doi le mi pat me chat na man na tan an lu chhuak zu china a chung lambang te chu ze aran na atamin zuin na botol ke nom nok le kondom te mu tur atam hleya chu wanga he thlama wakal po hi ania a chung chu chhunlai taka po chuan a thimin arim che hleya ama ang thovin a bale hle bokani police te chuan pintan sang sang te chu an enkwala enai emo ama han chui theina tur chu an mulem lo police pakhat chu inchung lam pintan en fia tur chuan kailona chuan a chawa a pintan minga ta na police ten an wa room 1 a alu chuan room dang ang thovin a thim hleya ma se thil dang lam tak a mutatlat mai thisen thang rim na tak shain tukver nai lama chuan engemo oma a sheta wang chuan muang chang le phim khur tak chuan akal na ya ari ru tak chuan angai chalawa thomno dora nautelem lian menekin ani lo chuan mu nuam lo tak thil ani chu aring ngalani in hnuai lama atimei te chu kap chawin an me ena tu ver na ya engema an va chun nak chuan kumsom pali upa ena krejel rawang chu an muta ni moza abun ti lo chu thomno dang an bel lawa ataksa te chu thisen raw king ur to chuan a bo a en mai po chuan police te chuan ena chu rong taka tha ani ti an she the ani alu chu engemo nomnok emo akurin akhu emon ti ya an en chan chuan asam chuan a mailo khuin athisen chuan a maya chuan alo char betani chu police te chuan mu shom an ti hleya arap thak hle bokani a ngonga chuan blue tape mo ni ya chu tape kara chuan akuzung chang pathum arul luta dam chuak turin abe ve chang chang ti hairwala ni lo ataksa hliam te chu alu le a ngonga le a oma te an hloma autopsy result ina atarlan tan chuan ena chu voitam tak manro manga vuakania arwang an hmuna pindana nge chuan ama an vuakna ni nge yarin manro pahni mol shelve tak meter khatvela sei tur hi mu chwa ania amora chuan perek pahni ala boizoya in ngai sakna turata na siam shim shim niom takani
chu tianga chuan thisen thahnem tak a kai ba ka thisen tlem le samte po akaya enai ruang omna bul chhuat velte chu thisen tam tak abo zai zoya thisen chhuak atam em wangin chen khate chu alo la rau kim lo nge nge ya a thom no te chu arwang omna pya chuan adar noya aban le akota te chuan mani lo in ve na ti sha takin pem le hliam om thle thwa bokani abo ma khan kutin lem awa wangin arwang muni hian akutin lem zong zong deuh tho chu a thlon veka ama be tu chu a belet ve na sa hle ti a changa Irish police te chuan in thana le ruangan mu to zong zonga chuan alara phak ber an te hialani enai ruang charna pindan lu ma cha hian rumang deuh reuh hi a peng ve ya chu room an han en chu kongkabula mai chuan thesen chahnem tak an huwa alandana chuan ena chu room a chuan miswal chuan bein a hnuwa eng chete lo lu na police ten arwangan mu na lam tuk verlama chuan shwain an be zuileya ta chuan thatin akal santani in an ngai ani arwang chu autopsy nei tura thonni in ataksa chuan hmun som nga ai tama chuan hliam aneya amit mu tuam kwal tu aru te chu ake ba ka a ngonga thesen jam chatin chutatang chuan thesen tam tak a chhuak boka abyang ru akhik ba ka ataksa hmun sang sang a thlerna sa hle bokani hei ba ka hian ena chu mi pat me chet na hoizonga ngai sak ani ti an she theya pongswal ani nge em ti ero chu an she theilo a chan chu a me chet na chu engem manga ton tlang tumna oma se mi pachi mu anei lo wangin chiang takin pongswal ani ti an soi theilo wani a thi hun omvel po chu hriat thei ani ta a an in a chwa sana changa minute somli panga hnu loka tha ani ti in mithiam de chuan an soya anu le paten be seina neya alo hole hun an nga lai khan rong taka tha alo nereng to ani anu in atex khan chang tur om to lo te na niya police ta chuan tual that tu zon na an chana ngai le ta a an rin hlel panila chu kumtling lo no pangti ya soirwal lek an ne le ngala an case khoi tur chu a shoin an rin hlel la an no pangsi ya police ta lu po chu a hai ve hlein arin omani rol thar pani te chu zona zoa an DNA te laknga rum du ma se kumtling lo ani wangin poi khoi tu dang anglo taka ma chhon an ngai do na anin pon ngei theina na ruah man na chale felfai tak an duan angai do na ni an chung te hena chuan an fa te chu twal that tua rin hlel an ne wangin custody lama shwai an ni tur thu chu darkar somni pali chungin an shi shat ngei ngei anga ya hei hian engmu chena chuan fin fiana tur ati chingpen ve theya heba ka hian rin hlel chau ani wangin kumtling lo chu an ram dana police kara phur athiang lawa midangin police an ni ti an shat lo nan rol thar pani te chu rin hlel thuwa zona zo turin karpa ngai an ho chu pangai do na police uniform po an hathei don lawani ti chuan rol thar pani te chu police ta chuan manin police station shan ve ve ya chuan zona zo turin an shwai ta a an DNA te lain swab sample test te nei ani ba ka poi khoina thlenna hmuna fin fiana om thei enai thom hno le tiang pani te nen chuan an en kop don ani hei ba ka hian enai ruang an charla ya kan soilan lo enai ruang kianga ati sharda chuan mi pachi thahnem tak mu ani ya a mai chiat na khan mu ni lo ma se hei hian DNA te sa chuan na satakin apui thei don ni boye le boy bi te sample le evidence anei te chu lepa DNA test tura thon liam ani ta a result hi ningma za chung chu nga ve angai do na hetila hian rin hlel pani rol thar te chu police station shan ve ve a chuan zona zofia an niya boy bi NI an ina changa som chhuak tu an kom na hi soima sataila boy bi chuan police te hena chuan boy ene na poi khoina a thlen ma thakhat liam ta a anin bek na chu soin boy e chuan ron kawin tuemo tha idwem tiin aron zo tingota boy bi chuan adu lo thuin alo changa boy e chuan enge idu lo na chantia zo chuan boy bi chuan tunge tha idu reng reng tin alo zota boy e chuan anacragel tin a chan thua soya afiam thuemo tin imumang ani chu tin alo chang liam mai ni in ain soyani police officer chuan boy bi chu enwangwangin onem tak chuan dot isoiti ka shiania atia engbera chuan nge dot asoiti chu shelo ma se thil thup anei ani chu aring het bur towa chimbudoya in pontir ngei tumin chongkam thatak tak chuan akom zela
interview chol nei adwa piangin an chol tir zela do thei takin ain puan hun chu an ngak chang mai ani darkar engamoza interview anei nu chuan boy bi chuan officer te hna chuan kumtling lo ania wanga akianga zona anzo chunga anu lo umve chu in chhuatir lok theangem engemaw soitur ka nei ti in a soi chuak ta hloi maya mase kumtling lo an chung te tel lova interview chu dan kal ania wangin atho soitur chu shechak to viang ma se a theilo thuin an changa atho soitur po chu a soi thei ta lawani interview ni hi na niya kumtling lo ani wangin sel chunga khung thei ni heklo police station office a chuan khumzon lutin anu chuan aria puitaringota interview room a chuan an chule wang towa boy bi ma chuan a champa boy e but sample ta na an lak chu da chhuakin an DNA test result chu an shilta a chu bu ta chuan NIDNA athisen chu mu ani thu an shilta a boy bi chuan a thei to pa in thunun tum ma se officer chu melin ifiam thuem ni ti ina zota officer chuan teu lo ti na lo chang thwaya atho soi chu chhun zomin an thu tak viau thu a sei chuan boy bi chu a hlau thong ti sha tak chuan adang nga sop mai ni borak thang hlim hiplok amamo thu sei chuan aduang chuan pona chuan an chhuatira interview na ruma chuan alu le chuan chubut le a chian pa chungchanga chuan ani nen chuan inkung kaina an nei lo thu a soina satamaya a chian pa phekhoka chuan NIT sen akai ringo chan le a chian pa in NI a beiti po chu a shat lo thu soya mase zona anzo reitul tola atho soikara chuan NI bona ne na mebel thei tur thil a soilang ta zeu zawa interview ni lina chuan boy bi chu police station a lutin officer chu apan ding ngala NI ne na St Catherine's Park an kalna nia soi chu dot ani thule ena nen chuan NI ruang an charna Glenwood House lama chuan boy e mutura an kaljok thu chu aron soita a chu in ruaka an lu nu minute relo te a chuan boy e chuan ena chu kungfu thia mangmain a pet vernoka a beizui ngal tamai ni in asoyani asoi zel danin ena chu a chapa a auna sa hleboka mase boy e chuan a top san chuang lawa ena chu kut a thak popa aka a hup sak boka chuti lai chuan asira aloding ngoi renga ena chantur po chuan a che chang lawa a hlawa a ham hai hle bokani chutia anin belai chuan an pani chuan asir kong kharbula ading renglai chu aron mel chau thuta a hlau chu ina chang chuan atan chuaka pona chang chuan NI cherry von po a shepa a thokle khata a cherry chu a top thuta boy e chuan aka a hup sak le nia angaya man mole hlau tak chuan ina atlan hoa abak a sha to lo thole boy e chuan ena chu a tha arin phak lo thua soya hei hi a soidan chawani ya adik kherangemo heta hian makdeu mai chu ahma khan interview tirlama khan boy e khan ena I thapuya asom ni in asoya tuna atha karing phalawa atisiya a oyum lo lam choni police chuan ma son na tlema zonga nei chu anlom hleya boy bi ma chuan crime scene thalak te chu engtin che ange adon son ti shet nan an entira NI thalak pakhat a hmu chhuwa chuan a phuzoka a ngonga tape ve kwal chu a hria chhuwa zok thu soya chu tape chu apa ta ani thole garage a man chin NI bawma khan boye chu ain khwal lemna pakhat char thatna na a hotir thu soya boy bi zona zoni la hian boye po police station danga chuan zona zo ve ani meka boy bi chu an puang chan to de chelo chuan ahma a an thu soi NI parka an mu nuwa achin an shet big lo thu chuan ala chang fan fana police chuan abut DNA test result NI thesen kai tam tak an mu chu an cheru kraw to sia hei aya rap thla kan ti chu boy e buta thesen kai te chu blood analysis an han entir chuan NI thesen tam tak chua ku thak tu chu boy e nge yani atia abuta thesen perdana chang chuan a she theyani boy e chu abut nge ya NI thesen kai an mu thu an shil chuan a thalak nen lama an mu tir po chuan kati ani lo ti in a chang tla sia police chuan zona in zo ringot ai chuan boy e la ka chang chuan engma an shedon chuang lo ti shahin search warrant nen boy e le boy bi te chena in chu an dapna a police chuan an be sei ai tam fin fiana an mu chuak ta ni
boye mut pindana athum hnoda na chhuar chung closet anti mai chunga chuan backpack mu chhuwa ania he sa hian he backpack hi murder kit tin a hming an vo hiala a chunga chuan ama siam chop Halloween mask te infamy in palthil a oma anin vena kele khub dan na te kutkor te an mu chhuaka chung te chu forensic test tura lab lamathon ani le ta ni DNA test result an nga chungin an phone te chu an enfia le ta a boy bi phone a chuan fin fiana ta na changkai tur mu a umlawa ma se boye phone a chuan mu chwa an nei le ta that maya a search history tam dak chuan amizia atarang chang hleo me ram hoi le crime chanchin ngai nom ti le ngai ven mi ni wang hian tual tha kan she lovin kan nun arong ti na chu ani lo ti police chuan she thauma se internet lama athil search te chu engkim a u chuak em veka in ngai sakna rap thak berti te pakhat mai ni lo tam takani heba ka hian creepypasta anti mai ram hoi le thon thu rap thak tak tak internet a media te chu a chil hleya enternan slenderman te kha creepypasta larber te zinga mi ani hetyang zinga hian Jeff the Killer chu aduin a chil hle ti te chu an she chhuak le zela Jeff the Killer thon thuwa Jeff hi mi panau pangpa ngai ve mai kumsom pathum mi ania mi panau pang pathum te chuan rigrap chinin anti du da chin hleya chum kha chu lighter tui chuan mi panau pang pathum te chuan lein an hal ta a mel te chu mutlak lo le ra pum hia jok khopin aum pha ta ni a thalak hi Google a oma siam chop le phwa chop mani se I mudu kherin arin umlo a mel le apyan phungte a chha tak veka wang chuan ama ti du da chin tu te laka chuan phubala ka tha chu atum ta a tha tareng bokani ma se chu ta chuan adu tok mai lova mi tha chu nuama ti ta hleya an ina chuan hoin anu le pa athata a u that boka ti chuan tun thleng hian mi ala thata chin ni hin an zia kani Jeff the Killer hi kumsom pathum chawa upa ni wang hian boye hian a thon thu hi ama in chanin ain me bela atakin a che chhuak ta ani thei me angem hetiang ain chin wang ringot hian twal that tua rin le chi chu ani hau lawa ma se a search history a delete le to te an hai chwa chuan engkim adi chang don ta ni in alang an che vela chuan in rausan to aum le umlo te chu internet a chuan a zonga in rausan ain pakhat chu ena irwang an charna Glenwood House ngai khania a thalak en mai lo chuan Glenwood House article chu a chiar ngei ti po shiatani heta hian ala top mai lo mi panau pang rol thar ve ek chawin hetyang thil hi internet a ain theido nemni ti tur khop hi ania pornography satya po ni lo rong tak taka in ngai sakna tel in pong swale ramsa pong swal baka no pangtel na pornography te chu alo en chin ti sha chwa ani le zela ani po no pangtia la chhar thai ani la ya child pornography thlengthlenga ain hi chu arab thak ma ma ni boy bi ten lama chuan fin fiana mu tur a omlawa ma se police te mit la tu pakhat a om lekha chuan an rol pui an chen mi pa te ming le boy e ming telin ming alawin zaka anunga chuan satanic club havina dan le dun annei ang chin diom tak an jak boka club chungchang soilo tur engma athleng lo anga om tur tu main iswale pathian ming lam lo tur ti te chu an zaka ma se police ta chuan an nu chuina ne na inzul zuina anei an shelawa rol thar in lak pa hun lai ani wangin an la thu taklem lawani boy e thu boy siam sakna tur tok fin fiana an nei theita a ma se boy bi chu ain puana lo chu enai thena chuan in nam hnoina anei ti fin fiana an nei tlatlawa an pahnia thu boy an siam sak main fin fiana tlema zong la khom le thain an sheta a heti lai ta hian DNA test result aron chhuak lau maya boy e backpacka murder kit anti mai kha he bag chunga thil om zong zong kedan na khub dan na max le kutkora te chuan enai thesen mu vekania enai t-shirt ta mi pachi an mu kha boy e DNA nen po chuan an mil cha bokani ti chuan police te chuan boy e le boy bi te chu enna crazily tha thuwa chuan thu boy an sem sakta a Republic of Ireland na twal thattu no pangber an lo ni ta ni an la no pan emawang hian man an ni dona police ten kalphung an thlakang khan trial po chu an kalphung an thlak danglam ta a an kalphung thlak danglam pakhat chu an bula chuan an nu le pate an kyanga chhut phalsak ania
Trial nei ani hian atam zo ga chuan an nu te kut an kaya naupang an lani zia chu heta hian a hria chian thei mai ome an tual tha thu boya an nu te kyanga chuin an nu te kut an chel chu ni ya court chunga thu ten an manin ron ente chuan an nu te dara chuan an be deuh na pa jail tang tur chuan kala naupang lu tuk ti lan tir an tum wang zok nge ni kalphung an thak dang lam pakhat le chu just chuan a just kur fal chu a ha tur ani lova a chan chu naupang pahnih te chu a ti hlau thei wang ani an tia heba ka hian courtroom kong ka pa ngai changa chhuak lavin kong khar hnung lama changin chhuah tir le lu tiran ni ya chanchin bumi an ren ngam pakhat chau chu he chwaila hian tel phal sakani ya a chan po he poi khoi tua po mi panau pang pahnih te hi an ni na thup sakan ni ya puanzar phal sak an ni lovani trial chu chanani ya rol thar pahnih te chuan ti swala nei lo ti hin no guilty plea an dila prosecutor lam chuan thiam lo an chantir theinan an thiam lo ngei ti fin fiana thatok tak an nei anga ya boy e chu enai twal thina chuan ai nam hnoi ngei ti fin fiana thatok nei ma se soito angin boy bi chu ai nam hnoi ve ngei ti fin fiana thatok tak aum tlat lova ama in pona bak lo chu ai nam hnoi ngei ti chiana aum lovani he ai pona la hi kumtling lo alo ni vai nen akianga lawyer anom bok se lova ma se just chuan ain pona chu traila chuan man a phal sak ta hlau maya ma se mi puilam chuan makan ti hin fin fiana chapa ngai atling lo ti ya lo soi selpo anom nuk bokani trial nei ani masak bera chuan police te poina an beidon san zona an zo chwa thailo boye chu a psychiatrist bola chuan ain puang fai ta vek maya thil thendan atira changa atop thlengin a soita ni Glenwood House chuan ena chu arek thuta chumi pa chuan tiang shel ve tak perik in kheng bur awa mu chuan arem chang don le hian a sia chu chu lain ena chu dim doina telo chuan a hlap ta ngeka atiang ken chu a thlawa wangin abula tiang pakhat zuk chu lain enai luwa chuan a voleta a he tiang mang ngei hian ena chu a that ta ni mi pat mei chet na hoi zunga in khwai khemna ero a phana sa hleya ma se autopsy result changa alandanin ena I mei chet na chu tontlang tumna nu ma moni wangin pathologist te chuan boy e chuan ena chu pong swala tumanga ma se enge mo wangin a chulle ani anrin thuan soya hei wang hian ati sharta khan an shi thata mai ni in an soi bokani boy e ta na ding tu te hian enge an soi hi mak intive thawang pathologist rin dan chu ron hial kalin boy e chuan pong swala tum lawa ena nena an pani remti na ngeya khosadun anni an ron timau maya boye in puana chuan ena chu adu lo thu chata ka shil tum ni in an soya chumi wanga in mo anni thuwa soi khani ya hei hi korta ain puana po asoi nge yani ena chu a hnol hnuwa an pani remti na an khosak dun le chu arin umlawani karsari ngot chaila nei hnu chuan jury te chu thutluk na an siam hun to wangin in ron khom an tum ta a boy bi lawyer chuan lo te dingin thil soi du lok anei thuwa soya jury te hena chuan thutluk na an siam huna reru in hong tak chunga boy bi chung thu chu ngai twa turin atia fin fiana chatok tak omlawa twal tha thuwa thiamlo in chantir chu an pom velawani chuan boy bi chu tumreng wanga twal thatle plan lok sa a twal that ani lawanga achung thura sakturi nangena atobera chuan mi twal tha lai kan mit ngeya kan mule kan kutza ngeya min nuna lak sakhi ain anglo tin jury te chu a thani jury te chu an kalta a an lo let le nu chuan boye le boy bi chu an swal dan le an poi khoi dan ain angreng tin an soita a boy e chuan ena I a khwai khem nge ani chu an rin zia le sexual assault case or tir turin just nena chuan an thena hei wang hian kumno pangte in twal tha ba ka sex offenders register buwa chuan a hming achuang ve to don ani jury ten an thutluk na an pon hian boy e chu a chapna sa hle maya boy biero alu chunga akut ngatin a beidon mel hle bokani boy bia pa chuan jury te thutluk na chu apom ve thei tlat lawa a chutna tang chuan lo zuang thovin courtroom a chuan a au ngek maya midang chu ve te chu kokin mi do hele da zat lu tuk ti hin an khum vela
afapa boy bi chu courtroom atanga an hroi chhuah te chuan mia angmaya nuin akut te chu ngeiom takin a beng vela just le jury te chu deuso takanoin mi panau pangpoi soilo chung thu an rel dan chu an thiam ati hle thu te soya afapa chu poi soilo te ya soitur chu ani haulo just chuan boy bi chu shemna nep zok aya twal thatuanga achung thu an rel ve chan chu a soita dap dapa boy bi chu ena I som chhuak tu le ena I tha ani theina na acha bi poimo ber enai thi na kong sel tu ani thua soya boy bi hian ena hi som chhuakin khain ro san to khan shwai lo se chuan ena hi tu na hian aladam ngeyang tin a soita piap piap maya chu chu jury te ngai dan pu ani thu a soi bokani boye chu dam chulungi tang tura tiania kumsom pani nu kumsom ni paruk ani nuwa a case hi ennon le ani don chawa boy bi chu kumsom panga lugin tang tura ti ni hin atlem bera kumrat nuwa anung changa zerin chwazalen thei anianga kumrat nuwa chwazalen alo ni hlau chuan kumsom ni pathum chawa upa ni don ani tuna hian kumsom pariat antling ve chep to anga youth detention center achangin puitling tanin mi boro tak tak hau ta na sonani ve chep towa andam chungin anming le ani na hi sarkari na humdona mase an chanchin tlema zong kan sha thei chu anno panlai khan hetiang khopa rap thlaka chetur hian engthil chhalauma anchunga hian a thlenglawa ti du dana le rulama har satna an to po sha tane lawa chungku pa ngai tak nu le 5000 hnuaya mi panau pangpa ngai ve mai anni anming le ani na te hi thupsak an phu rengin tiem boy bi phei chu chhuale hun anei ngei dona ni na thar hlak nen ala twalim le don se ya atwar tu le nuna chan jok enai thalak mu tur om chei chwaila ya poi khoi tu jok te ni na le anming thlenga thupsak an ni hi an phu in ti nge te lo in ngai dan comment section lama in lo soi ve dona nia